Thamral lo Suangtuahna Vawiin khan tuin emaw ka hriat ngai ni lo min zawta Mitthla nunhlui liamhnu rawn lang zut chuta Mahse zawitein tihian ka chhang ta kan inhre lo tiin kan inthen hian kan lo intihnat ton to avangin thian kan nizui thei lo wa kan lo inhmangaih to thin avang han hmelma la kan thei pok si lo kan nithei chun chu hmel ri sat liamo ai a thei vel avang ka taksa pum hian a hrachiang che in ka thin lua hian i sat li thei ngai lo ni tuna chu ani kianga kom thei dan chun ani avangin Suangtuahna ka kom zan khuwa thina nat na zia chu mi taka na khodang min hoi san ni khang ka thiam ve ta thin lui na soi chu thiam lo hi mit tui mangin ka puang chuak zan tina ka hmelma lian ber chu ka hriat reng na hi ni chu ta chu an hriat reng ini sia malam pan hrim hi a harsa ka ti ni lo nangkal san che hi a har ka ti e mani